story toy te han soi ve ram kan dua ka hriat dan diklo pal om chunin minu tha thiam ulangin hela hi mei te mina azia a thuk po siam lem lo ania ka mangai reng che ti la hi bial nu mangai deuh mai du deuh mai anei ve a chu bial nu nen chuanin anin hawa anin ti thiam lo lo mai a anin ti thiam lo anin ho lai chuanin anin biak lo lai khanin KS nen KS ti to mai moi lo em lo su KS nen khan an che sual lo mai a ama kha ta chuanin condom lo mang lo ni karinga ama kha HIV positive pha ta a chuanin anuwa abial nu nen khan anin be thale a anin ni thale a ta khanin khami abial nu ta na a la phua kha ni a ka kiang mai na nge o nang mangai wang hian maria ka doral ka be chu phal mai ro ithiang hlim na tur inun khonom na tur ani don sin atia hi veina kan hun man nen ain rem don riau ka thita wangin kan thlang ania ka mangai reng che ti la kan sange ka kiang mai na nge o nang mangai wang hian maria ka doral ka be chu phal mai ro ithiang hlim na tur konon na tu anido na si nang mangai lua vang che hian tian zai karel mai na nge o ma se ero Kamangai che, kamangai